kan chen na khowela hian thil makle dang dai thil khleng tak tak ni si ma se han oi mai har sa hi atam khop mai dik tak chuan khowela kan lo ve rengot mai te po hi thil maklu tuk chu ani phot maya nun na lo pian chhuah dan ngat phei chu makle zual voin thleng poa khovel science thiam sang ber po in suang tuana le ngai ruat na bak lo chuan ala chui thiam lo ani hi khowela thil khleng makle a chan chui chhuah hlei thei lo tam tak zinga Canada rama anji kuni dil bula thingtlang kho pakhat Inuit kho athil khleng po hi soi mai phal chi ani om lo ve he kho ami hring cheng zong zong te thok le khata an bo thut dan hi amaka Canada rama thil khleng mak ber pol ni in an soi hial reng ani Inuit kho mi then khat chuan Village of the Dead ti po an soi hial thin hi ania ain nga na mun hi angi kuni lake Canada markila ani a huam chin ringot po hi mel za som ko pasari bial azawani tin simle mara luin adai dan ve ve a ram cheng chetak le lung khok rok pui omna mun ania vurin a bo khat lu thin ani November ni somni pariat sang khazakwa somthuma chuan Canada rama chanchin bu pakhata chuan an special correspondent Emet E Kelleher chuan Inuit village a mi cheng ho zong bo chung chang aziaka he mi atang hian he thil mak khovelina chui fia le a fin fia thei lo thil hi aron in tran ta ni kum sang khazakwa somthum November ni som pani khan sapel mi pakhat Jo Label chuan angi kuni luikam thingtlang kho pakhat Inuit village antia chuan ava thleng hlol maya ma se chu kho chu ni dang anglo takin a lo re thuap maya mi hring thom reng hriat tur a lo om lo Jo Label hian he kho hi ni dang a pot lo fo to thina ma se he mini hian thom riwa reng om lovin theire takin a lo re thap maya ni Jo Label ngai thalo chuan an hoi zau dewa athil mu te chuan ngai ati thalo le zuala athil mu chun chu kor thui mek hriaula in vuangau te ei tur tui nai tak ei mai the in hung lai te chachum lai mek ti hriat faran te an nia tin khua tanga fit zathum vela hla a vuram ui ruang pasal ilai a mu bokani chung ui te chu pem le hliam nei mi alowathi in an omani ti ava fin fia le zela heng ui thi na chan po hi zo na lian tak atling hal ome Jo Label chuan kho ami cheng tikalna le an kal chuan mu ma om reng a mu lo baka an kalna tur hanrin ngai na tangel po hrilova atopa chuan police ne na report vat chu thai in na hreta a ti chuan Royal Canadian Mounted Police RCMP te na thir hrui mangin report athon ta ani thir hrui athon atanga dar kar somni pali chung chuan police te pon lo thlenga ni masila chung police te pon chuan thei top choin nan han chui ngiala angai na reng an threbik lawani magdeu mai chu mi thi phum na thlan zong chu lo in hong vek maya mi thi chopin nan bo vek maya ni heng thil te hian makti a hlo le zuwa sau bokani ti chuan Inuit village a cheng te bodan mak tak chung chang chuan mi te ngai ven ron a hlo chho tiala a hun laia chanchin ngai ven hlo ber alo ni chhota ni man ro sang le science thiam na sang mangin an han chui thin tak na a tun thleng hian a chan hriat chhuah ani thei dalo ani an soidan chuan Inuit village a mi cheng te an bo ani ti an hriat chhuah ma deuh hian he kho zona hian thil eng tak serthlum rong hi rala tangin mu ani thu ten soya chuwang chuan UFO in rolin alien hoin an robota ani ange ti ngai dan te po a om mani UFO lam thil ti ani an rin na po hi mi bote sul nu le an thil hnut chia tak te tang khan an bo tur hrelok sa anang lova laklo tak taka kalsan nia an lan wang ani chuti rolin then khat ve thung chuan tharau sualemo ram huain ala bowanga an eizo vekta niang ti te ngai dan an nei ve boka chu mai baka angi kuni mi te hian manlai pui thu na thil kan tiang chi Inuit legend an neya chuta chuan tharau an ti chu hotu berle chak el tiang ani an ringa chu chuan he khuwa mi te chu ala bo ta vek mai ni in an ring bok tun thleng hian Inuit khuwa mi te bo na chan dik tak hi khovel hian ala hre chuak zo ta lo ani UFO han soita ka chuan Arizona a Phoenix
chaklama chuan tlang ming thang tak mai le mi te mak ti deuh mai Superstition Mountain an ti chu oma chumi tlanga chuan kumsang khat zariat vel khan Jacob Waltz an ti chuan rang khachak khurro puizet mai a mu chuaka mase Jacob Waltz chuan a thi don thleng poin chu rang khachak khur omna mun chu tu ma ril ve du ho lo ani a thi thlengin a thuruk chu a utok tur von tlur mai ani ome Superstition Mountain vela rang khachak khur omna chu mitam tak chuan an phek zon ta chiam maya mase maktak main rang khachak khur zong tu te chu an thi mai zelani chumi pialama Superstition Mountain tlang chu mi thi te thrau chona veng tlat ni in an ngaya an tri em maya mi then khat soidan chuan chulai hmun a ro hlu om te chu mi te makdang lam tak hovin tlang bul thuta tangin an veng thin ni an soibok kumsang khazakwa somni khan archaeologist mingthang James Carls le Mark Raymond te chuan Superstition Mountain hmuna thil dang dai deuh mai an hmua chuan thil hmu chu UFO ni in an hria adung seilam fit somli vela sei artui ang deuh hian atung sola anwaya thil bial silver rong pandeuh thlem thlomin akwal rui mai boka minute somthum vel zeta rei chu a eng reng mai ani ti chuan chu thil chu voi le khata van lama a in vor chodora about a dai mai ani Superstition Mountain hi manlai kan pipu ten ri lupui khi thlafam leng kaina tia an ngai dan le rin dan pui thuna thil an lo or por fangar or nge tlur ang deuh khan Red Indian nam Apaches ho point Superstition Mountain hmuna nge hian mei dil luka omtlatin an ring ve ani khovela hian a chan chui chhuwa theilo thil mak hi tam khop mai leilung pian ken thil mak tam tak om ma se tam tak hi chu khovel pon lam thil wanga ron thleng nia ngai thei a om bok ome chuti rol chuan kan chen na khovel ngau po hian mun dang lam bik chu nei ngei mai Bermuda Triangle te South Atlantic Anomaly te Baltic Anomaly te le mun dam tam tak chanchin ngai nom tak tak nei an ther fur ome South Atlantic Anomaly bik po hi mun dang dai tak chuani ome ama hi Brazil vào kam lian vak lo om ni in radiation arts inner Van Allen belt anti in khovel pang aron thlen thei nai berna laiani entlang na thaber Hubble telescope me po South Atlantic Anomaly zone a chuan a fia lovina chiang lo ruai thin ni nan soi astronaut tam tak te soidan chuan helai anomaly zone an oma piangin lung noi thlok eng zuai mi thlai na mufak mai zel thin ani ome tin mi thiam te chuan South Atlantic Anomaly hmuna hian radiation a in som muk hle ni in an ngai khovel thil mak chui chhuwa theilo tam tak hi UFO ne na in kai hnoi ni angai atam hle a chuti rolin UFO le alien ngei po hi thil mak chui chhuwa theilo chu an ni ve mai ome